LPS kut hnathawk huang in a rawn thlen tute chu. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom, First Floor, B31, 32 and 33, Millennium Centre. Quality Feeds, Hunthar Veng, Company Peng, KC Challianmawia Building. RC Khuma VIP Tailors, Authorized Distributor for Panasonic, Teddy Enterprise, Ramhlun North, Industry Peng, Near Taxi Stand. LPS kut hnathawk huang thlirtute chibai ule. Aizawl atangin khawchhak lamah kan tlan vang vang a, Kawlkulh kan thleng a, Kawlkulh atangin khawthlang lamah kan her leh a, Saichal lo kan thleng a ni. Kan hnunga inpharh duai saw Saichal lo hmun a ni. Chuan Aizawl atangin Saichal hi kilometre 150 bawr vel a ni a, Kawlkulh atang hian kilometre 75 bawr vel a hla a ni. Saitual atangin Saichal hi kilometre 25 bawr vel lek a hla a ni a, amaherawhchu kawng hi a tlan theih lo a ni. Tha laiin han tlan theih zeuh mah se a kual theih ang berin Saichal khua hi kan thleng a. Chuan Saichal khua hi Lengteng Constituency huam chhunga mi a ni. Tuivawl chak lawk a ni a. Chuan Saichal hi tun dinhmunah hian in zahnih bawr vel niin an inchhal mek a. Mihring hi 150 bawr vel an awm a ni. Chuan Saichal hian vawiin September ni 14 hian dangdai tak maiin VIP khualzawm leh Official tumah tel loin a khawmi hlang hian lo zawh runpui an hmang dawn a, mikhual hi za chuang daih chu nei turah an inbeisei a. Chuan, tuna kan dinna mual vel hi Saichal lo ram vek a ni ta a ni. Hei kan hnungah hian Thangmualpui te awm a, Thangmualte te awm a, Phelphawk leh Damdiai zauah te hian chhungkaw 140 bawr vel teh meuh mai an lut a, an buh pawh hi a tha a ni. Saichal hi tun hma atanga buh leh bal a intodelh buh ngah khua tia hriat a ni thin a. Tun hma phei chuan Saichal leh Tualbung hi Vaihlo tui khua tia hriat lar Zoramah hian a lo ni thin a ni. Awle eng pawh ni ta se, vawiin lo zawh runpuiah hian keini pawh min rawn sawm angin helai hian thleng chho kan ni a. Khilai lawkah khian pandal an sa a, hlo te kan han thlo ang a, chuan khaw chhungah khan ruaipui nen he lo zawh runpuia hi khawtlang huapin ruai kan ṭheh dawn a ni. Kum tluana an hnathawh an hlo thlawh zawhna ni hun nuam tak chu Saichal khawtlang hruaitute kaihhruaina in vawiin lo zawh runpui hi kan hmang ho dawn a ni. Aizawl lam atangin Saichal khawchhuak welfare kha thahnem tak an rawn chho bawk a, kan la hman ngai loh lo ngaihtuah chhuaktu kha an awm a, chu chu Saichal ngo hrang hrang te an ni. Chung ngo hrang hrang khaikhawmtu chu yma Saichal Branch yma te an ni a, chuan ka bulah hian Saichal Branch yma President Pu Si Lalremruata a awm a ni. Pu Ruat, lo zawh runpui engti tia han sual chhuak ngei ni, kum danga inhmang ngai lo ni te khan ka hria, ina vawi khatna ni te pawn ka hria, min han sawi chhuah sak thuak hmasa tel e. Ka lawm e. Nia hei kan lo zawh runpui han tih hi WhatsApp lam atangin Saichal khaw chhuak thenkhat ten a nuam ang a tih an rawn rawt chhuah deuh a ni a. Chu chu Saichal Branch yma Committee in kha an thlir zui a, tichuan a mahni mai chuan rorel te har e tiin khawtlang neitu VC te kutah kan hlan let leh a. Amaherawh chu VC ten e yma in ti teh u nangni in mawng a zang deuh e tiin tichuan ka min hlan let leh a. Tah chuan VC te nen Upa Pawl te leh MHEP te nen ka han rel tlang ta a. He hun hi a tep ter ang reng khawp mai a, July thla tawp lam atang khan he kan lo zawh runpui hi kan rel tan a. Tichuan he kan lo zawh runpuiah hian hemi ngaihtuah nan hian committee hi vawi nga kan thu hman a, chutiang chuan he lo zawh runpui hi kan ur ta a. Kan rel hmasak na lamah chuan ni 10 hma lamah ni se ti a ni a, amaherawhchu khawtlang boruak te eng eng emaw Ka han tawn thin avangin ni 14 ah ni se tiin kan rel thu ta a ni. Khai chhuah ngai te in awm em? Kan lo zawh runpui turah hian tumah in khai chhuah ngai fal bik awm lovin ti hian i ho a hu hovin hlim takin kan hmang thei a. Kan sawi hmaih hauh loh tur chu khawtlang neitu kan VC te kan ti hah khawp mai a, an rilru pawh kan ti buai a, an chungah pawh lawmthu kan sawi nghal ni sela. VIP tel miah lo a in han hman rap na chhan hi. Nia, hei department agriculture department lam hian engmah in min tuam lem lo va, khual lian neih hi ngai kan ti lo va, tumah mi ropui bik awm lovin he hun hi Saichal khaw chhungin a kan tih liau liau eng department mah tel lo a nih avangin khual lian awm miah lovin hmang ang. A naupang deuh a te deuh kha khual te an ni mai a, a palai hawl kha khual lai hawl. Tlema pumraw lian deuh kha chu khual lian a ni mai. Yma te hi thuneihna hmun thum a then a hmun hnih. kan thawhpui te hian min pe a, inrel ang ang kan pawm e tiin. Tichuan, NGO committee ka han din bakah hian kan kan koh bakah hian yma in eng emaw zat kan rel a, kan ngaihtuahna a buai ve thei khawp mai. Kan thawh ho na tha a, tun hma atangin Saichal hi hi pawl ho reng rengah thawh ho na tha inlungrual kan nih angin tun hun thleng hian kan la keng tlang a. He chuvang chuan tunah pawh ka han intir dawr dawr a, kan nu leh kan pa, kan pi leh kan pu te rual pawh thuawih takin an kal zel. Chuan a tawp nan, Saichal khua hi Hnalana mitaima khua tia hriat in niam. Aw ni e, tun hma atangin buh leh bal a into delh thin kan ni a, he khaw dang te pawhin a pu rawn rawn chawkna ber thin khua kan ni a, hei tun thleng hian nia kan hmuh leh kan hriat ang hian thlawhhma hi hi kan la la na khawp mai a, fur tul chhoh lai phei chuanin ih A lo nei hi chu lam hnai tak tak an nih loh chuan lam hla lam phei hi chu kan riak fai duak zel. Chutiang khawp chuan hla hna hi kan la la na. Awle, hmun dang te pawh kan la kal anga lo zawh runpui leh thil chi hrang hrang kan la thlir ho zel tur a ngai ang. Saichal lo zawh runpuiah hian kan sawi tawh ang khan chhungkaw 140 chuang helai zauah hian an lut a ni. Chuan an buh hi han en hian a tha tlangpui a, lo han zawhna tura kha an han ruahman a, a bak a kha chu zawh deuh vek a ni tawh a, amaherawh chu hlo har deuh te, hlo awl deuh te pawh kha awm thei ni vangin tlem han zo chiah lo te pawh khan awm ve thei ni. Khang zawng zawng kha nula tlangvalin tlawmngaiin an khai chhuak vek dawn a, an khai chhuak mek bawk a ni. Chuan tuna kan awmna thlam hi hei ka bula mi Pu S biak chung nunga thlam hi a ni a, chuan a lo ah hian nula tlangval sawm rual vel zet khan hlo an han thlo a, an ri ham ham mai a, chuan kan hnunga thlam ah hian chawn fak zo chiah a ni. Pu Biak, tuna i buh hmun hi ṭin engzah a zau nge ni reng reng? A vaia kan tuh hi chu ṭin li leh a chan ve a ni a, tichuan buhban i daw kan ti a, chu chu ṭin khat kan tuh a. Buhpui erawh chu ṭin thum leh chanve kan phum. Tun dinhmun en hi chuan a ṭha viau mai a, zu va lo ta se phur engzah vel nge in beisei ang le? A, van neih leh van duah hian thil hi a chu tam em em mai a, kum danga kan thar dan tlangpui chuan ṭin khat ah hian phur 30 40 te hi thar a ni ṭhin a, chutiang a han chhut chuan phur 180 te chu Thar ve chu kan inbeisei. Tin, zau khat rau rau pawh kha leilung tla van duai leh van neih kha awm ve thei a ni tawh. I leilung hi enge an? Buh chu hmin tha turah chuan kan ngai ngawt a, i hetia kan han chhut mai theih danah chuan mahlo chu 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 sik leh sa ruahtui leh eng ilo hian thil hi a ti danglam thei em em a, tunah hian ruahtui inchawm zui lo ta se A hmin hi chhe vek thei la ni a, hei pawh par chauh a nia maw? Chuvangin beisei ang a nih hi chuan hawp khawp te chu nei ve kan intum a ni. I daw hi kan buh ban chin chiah hi chuan hlauh ber kan ngaih a nia. Chuvangin phur 40 te chu thar ka inbeisei. Amaherawhchu chu khawtlang ina a tehna hi chuan i daw hi chu teh tel a ni ngai lo tur a, buhpui ang hi a ni deuh ber tur an teh hi chu. Aw ni e, Buhpui hi kan sawi dan tlangpui deuh ber chu ni. Aw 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 ni e. Buh tunah hian ṭin 271 hruaitu ten kan tuh e an ti a, chutah chuan i daw hisap tel lo a ni a. Buh karah hian eng emaw thil dang dai nei an pu biak ti hian i zawvanga hnuchhawn chul a ni mai dawn mi? Nah nei e, hei zawng ṭah hi kung 300 zet kan phun a, tin chu bakah chuan Kawl hai min tam takin thei hai an tih hi 150 vel kan tuh bawk a, chutiang chuan tin balhla kan phun zeuh zeuh bawk. Chuvangin hnuchhawn mai chu kan tum lo hrih chu ni. Vawiin lo zawh puiah hian zo vek tur a ngaih kha a ni ta. Khan nula tlangval sawm rual vel khan an han thlo a, enge kha kha a la tul reng em mi? A la tul e, keini nu leh pa te hi tar kan ni tawh si a. Ṭin li hmun pahnihna han ven hi chu kan zo lo lam a ni. Chuvangin chhungkhat laina ṭhen rual ṭha khang ho khan min han thlawhpui a nih kha. Chuan in buh hi kum khatah vawi engzah nge in thlawh ṭhin? Keini ang thawk tu awm lo mang lo hi chuan vawi hnih thlawh chhuah hi a ni tlangpui. Awle helai inkhai der der kan hmuh hi lem hnah a ni. Hei hi Meihle Tumkau family lampang deuh lek lek a ni a. Tahin an lo khai a, hring tha tak thin nia. Hei lo zawh meuh chuan a lo ro tawh a ni. Hemi an khaina chhan hi he lem hnuaiah hian buh hi a him an ti a, vaki hi an lem hnah hnuaiah ei ka zawng ngai lo a ti e an ti a, chu chu pipu tanga an lo inchhawm thin a ni. Chu chu khaw tam tak hian an mang lo na helai Saichalah hi chu an lo la mang tlat mai a, lem hnah hi an buh hmunah hian an khai fir fer mai a ni. Heng buh hi tunah hian a intheh thil a, a rawn par a, chuan reiloteah November thla velah chuan an seng dawn a ni. A hmin anga eng tuar mai anga chu chu number one ah chuan sanghal te ih an huat thla la awm em em a, zankhat thil thu ah nghal rual hian an mang vak mai thei a, chumi piah lamah chuan vaki leh pit leh vasuih hi an ngaihawm em em a ni. Chung ven nan chuan then chuan pawnchhia te an khai a, Saichal ah chuan lem hnah hi an lo khai a ni. Saichal khuah chuan November, December velah lo vat lo hian January ah lo an vat tlangpui a, chuan March ni sawmpang hmain lo an hal hman vek a, April thla velah buh an tuh a, May a ruah thimpui khalh tur hian buh chi kha thlak hman ngei ngei an tum thin a, chu chu buh a tha duh bik an ti a, chuan lo thlawh a lo ngai a, hnuhpui, hnuhhram, thial, thual, thual hi chu an tui hman mang meuh lo a ni. Saichalah pawh hian vawili thlo tur hi chuan hun pawn a daih lo a, hlo har a nih loh chuan hlo thlawh tur a awm lo an ti ve bawk a. Chhungrual deuh leh hnathawk thei chhungkua, hna la na deuh chhungkua chuan vawili thial thleng te pawh hian an han thlo ve thei bawk a ni. Awle eng pawh ni ta se khang te kha zawl khawpui leh heng chanchin hre tawh lo tam tak te tan kan beng ti vartu, kan mit ti tlaitu te pawh a nih takin Saichal khua hian chutiang ang pipu tanga kan dan neia kha uluk takin an lo la vawng nung tlat mai kha kan sawi tel lawk duh a ni e. Saichal khuain an la ti ngai loh, lo zawh runpui an han ti hi eng nge ni i hmuh dan hrim hrim min han sawi sak teh Pu Biak le. Ropui ka ti khawp mai a, hei kum samsarih kan chuang ve tawh a, tiang hi ka la tawng ngai bik lo a. Kan thlang thar tena tiang an han rawt chhuak hi chu ropui ka ti a, kan VC te, kan yma te leh kan NGO dang te an fak awm khawp mai tihian thawk thei lo te an khai chhuak a, hetiang anga inhmangaih tlanna hi Pathian thu a ni kan ti a ni chu. Awle Pu Biak, phur tam tak lo thar turin duhsakna sang ber kan hlan chauh aw. Ka lawm e. Hei tlangval senior in A khaikhawm taih mai a, hei hi nula tlangval tuthlawh kha a ni, chemkawm kha. Tihian an chemkawm theuh kha an chhinchhiah vek a ni. Kan tlangval senior hian a vawrh dawn a hnung lamah hian. A hla bera kha nupui pasal ih nei har ber tur, a hnai ber kha nei hnai ber tur a ni. Chuan tunge hnai ber, tunge hla ber tih kha kan en dawn a. Lo zawh nia an culture pakhat ve tun hma atanga an lo kalpui thin ni. Awle, tikhan a vawrh ta a, an han en dawn a ni. Aw, tunge hla ber leh a hnai ber a kha. Hei a hnai ber hi tlangval rawngbawla a ni. I la tlangval maw? Tlangval. Nei tum hnai mi? Tum hnai chiah pawh la awm lo. An thil vawrh a kha kha i pawm em? Mizo dan a nia i pawm a ngai an ti leh nghal a, eng nge i ngaihdan? Aaa ka hre lo le. A hun te a niang chu, a hun te na hrilh ang chu. Zawn vat vat a ngai dawn ni, eng pawh ni ta se i khami ti dik tur chuan midang aia i lo chet rang deuh bik a ngai dawn ni tiraw? A nuam ve hrim hrim em vawi ni? A nuam khawp mai. Kan hlim. Awle tunge a hla ber a kha le, a hla ber a kha e khai e tlangval lawm te a ani hi hla ber ta i hmanhmawh lo deuh ami enge ni kha a va dik awm ve. Hmanhmawh vak lo. A dik i tiam. A dik khawp mai aw. Kha tlangval ball ah ai chuan i nei hnuhnung ngei dawn tihna a ni maw? A nei hnuhnung hmel a nih hi. Ani chuan tlangval ball ah chuan a tha lo thur hman dawn tih chuan. Nia, ka dah that khalh mai dawn nge mawn chu aw te ka ti em aw. Le. A ni ta chu vawiin hi nuam i tiam kha, khatiang infiamna te kha nuam i tiam. Aw nuam ka ti khawp mai. Khawtlang hruaitu tena lo zawh runpui han buatsaih hi enge i ngaihdan hrim hrim? E hlimawm ka ti khawp mai tih zel tlak niin ka hria. Awle awle. I nupui neih nia an hnuhnung ber a ni bawk a, min rawn sawm ve dawn ni aw. Aw awle awle. Tuna lo an rawn zawhna, lo an rawn thlawh chhohna hmun hi Pu Tawndaia Saichalpa lo buh hmun a ni a, nula tlangvalin a ni lo pawh hi an rawn zawh sak a ni. Tlem azawng hmabak kha an nei ve a, chu chu an rawn zawh sak a. Mahni hma mi kha uluk leh fai tak maiin an rawn thlo chho pawp pawp a, buh hi a vui tan tawh a, heng hi an rawn pal che chho sung sung mai a. Hei hi buh hmin tur te pawh hian a ngei a ni an ti ve tlat mai a, rannung lo bawmtu te pawh kha ti hian an tin sang sang a, han nek vir deuh sawk sawk te, han nek tlak then te pawh kha a ngeih tlat mai a ni tih te pawh kha an lo awm ve a. He lamah hma an rawn sawn zel a, hetah hian an phei zel ta a ni. Kum tluanin hlo kan thlo a, kan thlawh hnuhnun ber lo zawh ni vawiin ang hi nuam takin a hlimawm thei ang berin kan hmang thin a ni. Chutiang chu Saichal khua pawh hian vawiinah hian an lo buatsaih a ni a, vei lamah an thlo phei a, ding lamah hian an rawn sawn phei leh a. Chuan helai buh neitupa a fapa a ni hei hi aw tha a tiraw kha a ni hi aw Pu Thatluanga a nia. Hei i thianten vawiinah an rawn zawh pui che a ni maw va nuam awm ve kha. A lawmawm khawp mai i lo zawh nan tian tlem kan lo dah ve a chu chu nia hei thiante leh veng ten min lo zawh sak a kan lawm khawp mai. Tin khat leh chuan ve kan tu a a hmin lam hi kan thu ni lo ni e Pathian thu ni seng sawmsarih vel chu kan neih turah kan ngai. Rinaiin nia favangin a tha chho ta viau va. Kan ziawm leh chu kan ring nikum te ai chuan. Engemaw lawm eitur han buatsaih te kha hran pahin in ti tawh lo ang helai lo zawh ruai kha kan ring tlang dawn tiraw? Aw a ni deuh mai mahse hei hian ih helaia milo kan lo milo zawhpui tu te bei han chhuan sak kha chu a ngai kan ti a tian thlamah bei kan chhuang a chu chu min ei sak ngei pawh kan beisei a ni. Eng bu nge ni reh reh tuna in tuh hi? Tuna mi kan awmna kan awmna lai tak hi i daw bu ban a nia. Chuan hetah ni kang lam zawngah hian aw tial te kan ching. I lo hin pawh a ni ang tiraw? Aw, a number kan pawh. Tin tam tak phur tam tak lo seng turin duhsak nasang ber kan hlan chu aw pu tha. Kan lawm e. Thlam mai an bai thar lam em em mai kha an ei a, a chhungah pawh hian nula tlangval kha hahdam deuhin rilru hahdam tak maiin ti hian a then chuan puar tak maiin an ei tho a ni. Aw ti zinga kal te khan ni hlawm a then chu rilṭam tak tak te pawh an awm a, ṭam lutuk lo te pawh an awm a, ei peih lo he lamah te pawh hian eng emaw zat chu an awm tho a ni. A hunah hi a hlimawm hrim hrim avang hian nuam ti takin phur ti takin an vai hian hotu ten ti suh ti rawh an tihna lamah khan ih an thla dial dial mai a ni thu awih tak maiin hetiang chuan he lo zawh runpui hi kan la hmang chho mek a nih chu. Helai hian nula Rinsangi aw kha i ei hnem tawh awm ve Rinsang. Umm ka ei hnem tawh khawp mai. I thawh leh i ei a inman em? A nih leh tlaiah ruaipui kan ei dawn a, puar taka lo ei kha a tih chi viau lo nge ni in ei teuh tho em? Aw kan ei teuh tho mahse sa chu dan a danga kan ei leh teuh tho ang. Aw vawiin boruak hi nula tlangval tan a nuam em? Umm a nuam khawp mai. Umm khawi lai nge nangni in lo ve? Khitah hnai lampangah peng hmasa lamah khan. Aw in thlo zo hman em? Aw thlo zo hman e. E chuan Pu Tha te ti hian in pui a nuam hi ti em? Umm nuam Umm eng pawh ni ta se Risa puar takin lo ei rawh aw kha lo ei chhunzawm ro aw. Aw awle. Umm awle ti hian puar takin an ei a ni then chuan tak takin an ei a mai an bai thar lam em em mai chi tin reng mai bai pawlh vawm lua kha ti hian sa dang ngai lo hian tui an ti chawchhun kan fak mek a ni aw kan zo tep a hmun dangah kan kal leh ang buh hi an nei tha hlawm em em mai a han luhna tur leh han kawm tur pawh hi an thahnem viau a ni lo zawh runpui kan la hmang mek a chuan khulaiah khuan Mual dung a lo awm phei a, rangva inchung kan hmu a ni. Khu khu thlam a ni a, thlam te pawh hi tunlai khawvelah chuan a changkang zel tawh a ni. Hmanlai kha chuan di, thil thek leh dap, mau hmang khan thlam te hi an din zung zung mai a. Chuan khu lai khuan kan pan thlang a, khumi thlam neitupa, buhhmun neitupa khu Pu Fela a ni a, tah khuan kan lut thla leh dawn a ni. Chuan lo zawhpui hmang khan he lamah mipui lam an la zi nak nak reng bawk a, then an lam laih laih reng bawk a, chutiang chuan Thawveng tak leh nuam takin vawiin hi kan hmang mek a ni. Awle engpawh ni ta se Pu Fela buh hmunah khuan kan chhuk anga thlam te pawh kan han lut anga a tu leh thingpui sen hang te pawh kan han dawm ve leh mai dawn a chuan kan chhuk thla dawn a ni khulai thlamah khuan. Thlam chu kan zu thleng thla a, amaherawh chu Pu Fela thlam neitu leh buh hmun neitu hi lo feh lo a, amaherawh chu hei a thiannu Pi Chawkei hlo te lo tho kar kar mai a, a buh hi tha ka ti em a, a dum nghalh mai a ni. I Pi Chawkei helai Zau ah hian a buh tha pawl takin ni lo maw tun din hmunah hian? Aw ni ve tho ve, hei lam hnai hi chu a zia awm khawp mai a, kan no ah hian tin hnih kan tuh a maw, a tin hnih leh a chanve vel a niang, a thawktu hi pahnih an nia, kan lawm ve khawp mai. In thlo hnem? Thlo hneh ve ang reng e. E, vawi zang in thlo? Vawi thum kan thlo chhuak. Tun hma in buh chin tawhna a ni em? Aw, tun hma chuan a nia, mahse hei kum 20 vel hi buan ching tawh lo va. Aw aw. Chuvang chuan aniang kan tia kan hmuh te hi a tha ve em em mai a, a vui te hi a lian a, engtin tak hmin ang maw? A hmin in a zir chuan kham chu kan neih ve chu kan inring. Hei buh natna te pawh hi an leng ve zauh zauh a, ih a bawmtu, a eitu chi hrang hrang te awm ve a ni. In buh hi tun dinhmunah hian khatiang harsatna kha awm em? Awm hrih lo ve, tunah hi chuan hei a vui a, a intheh thil, Mizo chuan intheh thil kan tih hi a lo thleng ta reng mai a, hei hetia kan en danah chuan kan lawm ve khawp mai a, engtin nge awm zel ang le aw kan ti mai. Khi te chuan kan rawn ral thir pawh khan a dum deuh hlup mai a, buh tha entir na a ni. A nih leh eng buh nge heng ho hi? Ih, mang buh lai kan tia. I do te i ti tel em? Aw, i do tin khat kan tuh a. Fazu tin khat vel kan tuh bawk a, a vai nen phei chuan tin tin li tin nga dawn lai a niang. E, chu chu pahnihin in thlo seng in enkawl seng a. Aw, pahnihin an thlo. Chang han kham a maw eng emaw kha in nei lem lo ni maw? Aw, nei lem lo, hei thing chang hmun a nia, thil leh fah hmun a nia, chung chu kan dah khawm a, kawngpuiah khian thing tuah kan la thin. Chuan Pi Chawke hei vawiinah lo zawh runpui khawtlang hruaituten a han buatsaih a, khi kawngpui dungah Pandal hnuaiah an ri luih luih tawh a ni. Engatinge helaiah i lo la tal thlawh tur tlem i la nei mi? Kan nei lo va maw? Kan naute Aizawl atanga rawn kal hian ka u in lo ei kal ve hrim hrim ang u a tia kan zuk kal a ni. E, hna em em a awm tawh lo a. Aw, hna chu a awm lo, kan tho zo vek tawh, a fai vek tawh vai hian. Phur tam tak lo thar lo duhsakna kan hlan cheu aw. Aw ni e, kan pawh kan lawm e. Awle tunah khuan Saichal lo zawh runpui kan tan ta chiah a ni. Lo zawhna hmun hi Pu Luaia lo a ni a. Hlo har engmah awm tawh lo a, helai mual per te reuh te ah hian hlo tlem a kha an zuah a chu chu runpui ti hian a rawn thlo chho dawn a ni. A khaw mi a pui a nawiin ti hian kan thawk thla a ni. Nula tlangval, nu leh pa, naupang thlengin tah hian a kum upa lam hmel te pawh kan hmu a, a mi zaruala kha lo zawh runpui kan hmang a ni. Tunah hian hlo kan thlo a, kan rawn zo chho ta mur mur mai a ni. Hei hi Saichal khua tena lo zawh runpui nghakhlel taka July thla atanga committee na an lo ur an lo er tawh a nghakhlel taka an lo thlir a kha vawiin ah hun kan hmang mek a ni a ti hian mipuiin tuthlawh nen chemkawm nen thenin chempui te an keng a talhkhuang nen ti hian an rawn ri chho ta luih luih mai a ni. Vawiin ang hi hun a nuam a a zalen a mipui kan hlim sahawk pawl te pawh an awm ang khatiang kha vawiin boruak ang hi a ni. A chhan chu kum tluanin hna kan thawk a hlo thlawh hnuhnun ber ni a ni a he ni ah hi pipu atanga ih kan lo uar em em thin a ni. Aw hei ti hian. A thlotu han khawih vel pawh hi tam em em mai a. Ka bulah hian pianga i awm a ni. Enge i rawn thlo chho nasa em a, i hah em? I hah ve tho mai aw, kan thlo chho nasa ve khawp mai. A nuam i ti em? A nuam khawp mai aw, hei kan pian a hnu lama kan vawikhat tawn na a ni, a nuam kan ti khawp mai. Tlai lamah chawhlui kan kil ho ang chu. Hluaia lo hi a har reh reh em kha i rawn thlawh chhoh kha? A har ang reng khawp aw, hei Japan ho a tam phian mai rin aiin. Chil tuk palh te awl em? Aw hei buh tih palh hi a hlauhawm lutuk a, fimkhur turin kan inhrilh nasa khawp mai. Awle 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 kan lawm lutuk e aw. Aw keini pawh le. Pu F Lal hmangaih nen kan ding dun a, ani hi Saichal khawchhuak chu ni chiah lo a, amaherawh chu Saichalah hian middle school zirtirtu kum rei tak lo ni tawh a ni a, thalai rual te thangthar rual zingah la rawn bung ve lawp lawp a ni. Pu Hma Vawiin lo zawh hi enge i ngaihdan le? Hei a ropui ka ti khawp mai. Ka han rawt a, kan rawtna te khawtlang hruaitu ten an ngai pawimawh a, tichuan lo zawh runpui hi hetiang hian a hun leh ni te han ruat ta a. Hei vawiin nia Saichal lo hetianga zawh runpui hun ka han hmang thei hi a lawmawm ka ti a. Hetiang hmang thei a Pathianin min venga damna te hriselna te min pe hi ka lawm tak zet zet a ni. A khawmi kha chuan kan taima kan that chhia tia kha an sawi hreh deuh mai thei a, enge Saichal khaw mipui te hi hna lak ah te an taimak dan te i hmuh dan? E an taima ka ti khawp mai, Saichal khawtlang ho hi an taima a thenawm hemi khaw thenawm vel te ai mah pawh hian an taima fal bik ni hian ka hre thin a, ka hmuh dan chuan ka awm lai pawh khan khatih hun lai khan ram kha a la ral muang lutuk loh lai kha a ni a, mnf ho lam te a changin an lo lang a, a changin sipai ho te pawh an lo lang a, chutiang karah pawh chuan ramah ramriak te ram hnathawkin an kal nal nal zel thin a ni. Inah hianin in awm hi an awm vak ngai lo, keini sikulah kan thawk a, sikul naupang ho te nen sikulah hlim takin kan awm ho thin a, chumi ni lo ah chuan hial Worker awm te hei sub center te an awm a, chung ami te chuan khawhar takin inleng kawm tur pawh nei lovin an awm thin a, sikula thawk ho zirtirtu te kha chu min awt ve em em thin a, chutiang khawp chuanin an taima a, ram hna an thawk nasa a ni. Nula tlangval pavalai pa a thei thei a kha naupang te nen helaiah hian kan tla khat a ni. Tunah hian mi za dawn, mi za rual chu kan awm ngei ngei ang. January thla a lo dep khat a, lo vah a ngai a. Chumi atang chuan hna hi chawl lovin kan thingtlang lo neitute hi chuan hna an thawk tawh a ni. Chhun awl miah lo hian ti hian hna an thawk a, ramah an riak a, lo an thlo a, khatiang reng reng khan an hun pumpui hi an hmang a ni. Hahthlak em em maia lo vawi thum thlawh chhuah hnua A hnuhnung ber, ni hnuhnung ber Vawiini hian kan hmang a ni. Vawiini ang hian kan sawi tawh thin angin a hming mai maiin lo thlawh tura hi an zuah a, hei hi lo zawh runpui a ni. Vawiini ah hian dangdaina em em a nei kan tih tawh kha. VIP kan han tih ang te, ih chair a han thu vung bik kha tumah an awm lo. Ih khawtlang nu leh pa kha khuallian an ni vek mai a. Saichal khawchhuak Aizawl a awm Aizawl Welfare a rawn kal pawh kha khuallian pawh an ti chuang lo a, heng khuallian bik awm loin freestyle in vawiin hi lo zawh runpui kan hmang a ni. Hei a dangdai em em a, mipui pawh an zalen niin a hriat a, an hlim a ni. A chhan chu VIP te khuallian te midip te hi an a ve a. Anni lo buaipui pawl hi tam tak in ruat te pawh a ngai ve thin a, chuvang chuan vawiin hian zalen em em in thu ber an awm lo a, lal ber an awm chuang lo a, chuti rualin NGO te kaihhruaina hnuaiah Saichal Branch yma kaihhruaina hnuaiah khan mumal takin ti hian lo an zo a ni. Haw haw in kan hlo ni tawh ber, amaherawh chu ih buh te chilchhiat a awl avangin hetiang hunah hian mumal deuha inzirtir a. Awmze nei taka kalphung inhrilh erawh chu a ngai fo thin a ni. Tuna kan lo zawhna hmun hi Pu Luaia lo kan ti a, chuan Pu Luaia hi vawiin hian a feh lo thung a, chuan a thiannu Pi Lalzawmliani ka bulah hian a ding a, mipui nawlpuina han chi leh hi buh te lo rah tluk palh te awl a, mi kan lo sa hawk a, kan lo zalen tawh a, kan lo fimkhur seng tawh lo thin ni. Khangah te khan Lo thenkhat, buh thenkhat hi a neitute hian an ui fo thin a, amaherawh chu khawtlang tan tiin Pu Luaite nupa hi chuan an lo hlan tawp mai a, enge Pi Zawm vawiina kan lo zo hi i mit te an tlung lo vem? A tlung lo lo ve, a nuam ka tia, hei buh pawh rin ai takin an dim thiam ang reng khawp mai, buh han chhe nei nuai engmah ka hmu lo. Kan pi leh pu te chuan buh par sut ṭilh hi buh hmin te ṭha duh a, buh te hlawk duh an lo tia. Vawiinah ni e, tam tak chuanin an rem ti lo deuh mai the mahse buh par tia kan han sut ṭilh hi a lehlamah malsawmna kan dawn phah na te pawh ni ve thei tho bawk tiin kan ngaihtuah a. Tihian thlawh tur chu a har em avang hian a lo awm ve leh zel a, hei tunah pawh han pawh tur han thlawh thluk tur chu lo awm zel a, ruahtui te that avangin khan kan pawt thla thlu ta nual a, kan thlo ta teuh mai. Hei an buh hi a tha tlangpui a, a chhan chu rampui chang tha tak tak thiah a nih tawh avang khan buh hian a ngeih em em mai a, amaherawh chu Changkham te hmuh tur a awm lo erawh kha chu helaiah hian department te an inrawlh lo nge zirtirna mumal a awm lo tih chu ngaihdan a lo awm thei a, hei han hawi velin an thing kih tluk te a kang bang kha hman tangkai loh heng laia tlu nei nuaia kha awmze nei zawk a han kalpui theih te hi ni se aw hei ah hian an buh hi a hlawk ngei ang tih te pawh kha hmun dang kan kal thinna te nen ngaihdan a lo awm a kan sawi tel ve mai mai duh a ni. Aw tah hian Pu Chawngkhuma a awm a vawiin a kan Lo zo senior pawl a ni. E Pu Chawngkhum, vawiin lo zawh hi nuam i ti em? E ti e a, hei ka pian a hnu lamah ka vawi khat tawn na ni ve a, hei nuam ka ti khawp mai. Aw, Saichal khua leh tui piang sei lian i em? Aw ni e. E, kum inzang i ni tawh a? Kum 65 ka ni tawh. Tun. In hun laiin tiang hi in ti ngai lo mi? Ti ngai miah lo, hriat pawh kan hre ngai lo, kan vang lai chuanin. Aw, a ni maw? Aw. E Saichal hi in hun laiin Buh nghah khuai ni thin reng reng ni maw? Aw ni e, khawi khaw thenawm atang te hianin pu tawh hian rawn kal zung zung thin a, khaw thenawm te pawh hian min fak thin khawp asin. Tun hma chuanin car an buai lai bawr vel leh buai hma te kha chuan Mizorama pawh an thang hat hat thei te kha kan ni thin a, buh phur za sarih te zariat te thar khua te kan nia kan thang ve thin khawp asin hetiang kawngah hi chuanin hna hi kan thawk nasa maw kan ni khua chu aw. Chuan vawiin hi tlema rual u tan a la nuam phak ve tho maw? E nuam teh reng mai, nuam tak a ni tiang hun hi kan tawng leh tawh ngaiin kan ding lo a keini ang rual kum tam tawh tan phei hi chuanin a lawmawm e van nih thlak ka ti. Saichal hian Aizawl lam welfare member te pawh an lo in chah nasa a ni. Chuan vawiin lo zawhna thangthar thalai zinga hlo han thlo ve lawp lawp zingah hei Pu Neia kum 70 dawn a upa Durtlang pa. Saichal khawchhuak te pawh aniang chu lo a rawn thlo ve a, enge vawiin kan lo zawi hmuh dan kan sawi tir ve reng reng e Pune hi le. Hei a nuam ka ti khawp mai a, a ropui ka tia hetianga lo zawh runpui an an siam hi Mizoram khaw thenkhatah chuan an lo nei tawh na a, ka tel vawi khatna ni ve a tiangah hian hei Saichal khua hi khaw inlungrual tak mai a ni a, belhchian a dawl em em mai a khua pawh ropui a lo ropui deuh khawp mai a khua te pawh hi khaw entawn tlak tak an ni. Saichal Branch MHCP President Pi Lalzami ka ni. Le hei ka hmaah hian thlai chi hrang hrang a awm a, bawkbawn te, samtawk te, maite te, hei mai an leh be hlawi chi hrang hrang a awm a ni, an sapui tih te an ṭam te. Chuan hemi bakah pawh hianin in lamah te pawh ih eng emaw zat ih lak khawm a ni tawh bawk a, chungte chu lo zawh runpui min rawn hmanpuitu I khawhran atanga lo kal i mikhual te kan duhsak em em a, chuan chung chu i heng zawng zawng hi i an tan i kan la a, chuan heng hi i a thlawnin i kan insem tir vek dawn a ni. MUP President Pu Si Chhanhima nen kan han ding dun a, MUP runah ngei kan han ding dun a ni. Pu Chhan, Saichal hi engtia upa nge ni tawh reng reng? Chhawrtui ram bung hmunah pipui ho an awm laiin Lalruma ho indang turin hmun tha an chhuk thla a, hmun tha atangin Lamtuala chawi chhuah lam, Lamtual atangin Sihfa ah, Sihfa atangin Sawchangzawl khawthlang Kawnpuiah an chho leh a, Kawnpui atang chuan Sangkhazire 84 ah Saichal an zuan a ni. Sai ram a nia, sai a tam em em a. Sai hotu pa bik sai chal hi awm aniang chumi ram chu ania mahse an han luah tak ah chuan sai chumi chu khua ah a pu nghal ta sai chal khua an ti ta kawnpui atangin sai chal ah sangkhat ziriat 84 ah an kai a chu chu kai hmasak ber ania sai chal atangin dulte ah dulte atangin puilova puilova atangin bevuak ah bevuak atangin sai chal an kai leh ta a. Chuan ram tha zuan reng reng ania Saichal atang chuan hmun ih te an phei leh a, hmun te atangin Chhumliam kawnah an phei a. Chhumliam kawnah chuan Sangkhat Sakawr 11 ah Lalruma a thi a, a fapa Doluran lalna a chang ta a. Chuta tang chuan Bevuak an lo phei leh a, Sangkhat Sakawr 13 ah Saichal Lalnita Sadai hi an piang ta a. Chuan Bevuak atang chuan Saichal an kai leh ta a. I Saichal atang chuan an awm ta ngar ngar a, Sangkhazakua 25 ah Tawitawkawn an chho leh ta a. Tawitawkawnah chuan kum sarih vel an awm a, Sangkhazakua 32 ah Dolura chuan a fapa Sadai hovin Saichal ah kai tur a tia. A kai tir deuh vek a, amah chu an kai mi pawimawh maw an kai fel ta maw tia zirtirtu Saikhawbawia erawh chu a hruai a, kawl kulah ani chu phei ta a, mi engemaw zat an kir leh phah a, chuti chuan vawi li an kaina a ni a, Sangkhat zakua 32 chu vawi ni thleng hian ti mai la, rambuai kha chuan Changzawlah Sangkhat zakua 68 October thla min khawm a, Sangkhat zakua 72 ah kan phei leh ta a. Kha kha a khawi atangin nge kan chhiar ang tih lai a kha. Saichal khaw lo din dan pawh tlem chuan a thui deuh ni. An per kai a, hmun dang an kal a, an rawn let leh thin a. Khatianga vawi vawi thum han luh hnu a nih avang khan hriatthiam te pawh har a ni nge. Chuan vawiina hei lo zawh runpui kan tih ang hi Saichal i awm tawh hnuah hman a ni tawh em? Ka awm tawh hnuah hman a la ni ngai lo va, ka awm hma pawhin hman a la ni ngai lo, lo zawh runpui hi chu. Lo zawh hi chu lo nei khua kan nih avangin kan uar a, hetiang lo an zawh a insawm a, tlaiah zai a insawm a, zanah zai a insawm a, ti tluk tluk thin a, a chang chuan in eng emaw awm thei deuh chhungkua phei chuan tlaivar chang te pawh an nei a, lo zawh chu kan uar hrim hrim, khuang nen mihlim te han lam chang rama pawha khuang nena han lam chang te pawh kan nei a, a runpui ang khawkhat a Ina ni khat anga a ho hman hi chu kan a ni ngai lo. Awle tunah hian lo zawh runpui ruai khawtlang ruai theh mek a ni ta a ni. Tlai dar thum vel atang khan theh tan a ni ta a, lo lamah a zawhna lo thlawhna hun nuam taka kha hman zawh a nih hnuah te hian khawtlang huap ruai theh a ni ta a ni. Bawng. Lian thelh thawlh tak mai pakhat leh vawk pahnih leh ar leh sangha nen ti hian menu pawh a tha viau a ni. Ka sawi tak khan Saichal hi in zahnih bawr vel niin an inchhal a, chuan mipa hi zaruk sawmnga vel niin hmeichhia hi zanga sawmnga leh pakhat bawr vel niin an inchhiar a, an inhria a, chung chu a lian a te a tumah thlir bik awm loin khawtlang huap ruai te hian an buatsaih a, hau tak ve viau tham tur a ni. Tukin zing atang khan fatu hi mi 20 bawr vel helaiah hian awl lovin vartian atangin an che par par mai a, chuan a bak zawnga kha chu upa leh eng emaw harsatna nei tih loh kha chu Saichal khua atanga kilometer thum vela hla an lo Thangmualpui an tih te, Phelphawk zau an tih te, Damdiai an tih te khalai hmunah khan lo zo turin kan chhuk thla ta vek a ni. Chuan tunah hian ruai an theh ta mek a, ruai zawh hian helai tualah hian variety programme te pawh in a chhunzawm tur niin an sawi a. Chuan te nawi tak tak han kal ve phakna turin zaninah hian yma hall ah programme te pawh i la buatsaih tum a ni a, chungah chuan khual tan te pawn eng emaw intihhlimna te pawh la buatsaih an tum a, zaithiam te pawh an lo inphum nual a ni ang khang te pawh kha zai te zai pawl ang ten ngaihthlakna te pawh ih neih an tum a ni. Chutiang chuan ruahmanna an siam a, nizan lamah programme yma hall lamah a awm tawh a, chuan vawiin lamah hian lo zawh runpui leh ruaipui ti hian buatsaih a, ei ta mup mup mai a ni. Damlo thei lo pawh sa chi kimin an inah suah vek tur a ni a, a pui enawiin he Saichal lo zawh runpui hi ih ruai hi ei vek tur a ni. Tin, Saichal khaw chhuak Aizawl lama lo pem tawh te, Saichal khaw chhuak hrim hrim a kha chu Aizawl lama welfare lam pawh khan an ngai pawimawh a, mi zat chuang lai chu an rawn ih thawk chhuak a ni. Chung zawng zawng te pawh chu helaiah hian ih ruai kil turin tunah hian mipui karah khian kan tel vek a, an tel vek a, lo zawhna pawh mi thahnem tak an tel a ni. Chutiang chuan he lo zawh hi yma te, mup te, village council te kaihhruaina in mumal takin ti hian kal chho mek a ni, kan theh chho mek a ni. Ka bulah hian Pu Zautea ih fatu secretary a awm a, report min han pek sak teh se a Pu Zaute. Ran hi kan talh hau tak ve khawp mai a, bawng pachal hi sing ruk man a ni a, Liappuia mi ka han la a, tin vawk hi quintal khat chuang ve ve pahnih kan talh a, quintal hnih leh kg 30 vel kan chhum a, tin ar hi kg 20 leh tlem kan chhum bawk a, nuai khat leh sing hnih sing thum vel chuan a saman hrim hrim hi a cover turah kan ngai. Hei tukin zingah khan dar nga vel atangin ka han che a, a che hmasa te chu ih an che hma khawp mai. Mihring hi hei khaw thenawm a kan khua te thlawhhma rawn nei te an awm a, heng te kan kep vek a. A sangkhat leh zathum bawr vel chuan ei turah kan inngai a, phang lo turah kan ngai kan ngah khawp mai sa hi. Chaw hi quintal hnih leh kg 50 kan chhum a ni. Ruai sirah la mup mup pawl te pawh an awm a, vawiin hi hlim ni a ni. Chuan ka bulah hian Saichal vcp Pu Zo Hmangaih a awm a, khual lian tel miah lo, khual zawm tel miah lo a, an lo buatsaih dan hi a ngaihnawm ka ring a, min han sawisak lawk dawn ni. Aw, he kut kan hman dan hi chawp chilh khawp mai a, Saichal khawchhuak mi thahnem ngai tena An rawt rawtna bawh zuia kan han tih a ni a. Hmun thenkhatah che chuan kum hnih kum thum lai te paw'n sual a ni mai thei. Keini khua erawh chuan hei thla khat pawh tling lo, ni 25 vel a ni ang. Hemi chhung hian hei kan han sual chhuak thei hram a. Kan NGO te nena kan thawhhona zarah kan thawhhona te a tha a, chutiang chuan i kan sual chhuak thei hram a ni. Inkhawlai, inkhawdung hawi lai pawh hi han thlir ila, a fai em em mai a, side drain, culvert a mumal a, zun in mumal takin a awm a, a lungrem ngai ni se inrem thlap mai a, faina chungchang te hi eng angin nge in kalpui in la urhsun hle tih a hriat mai a. Umm, a faina lampang hi nia kan la urhsun a. Kan bei nasa khawp mai a, ni e keini hi 2009 VC inthlan khan VC kan han ni tan a, tun hi kan term thum vawnna a ni ta a. Tah chuan 2009 VC ah kan han tang a, 2010 atangin. A faina lampangah hma kan la ta a, ran kan han khuahkhirh hmasa phawt a, chumi zawh ran kan han khuahkhirh hnuah khawtlang thenfai hna kan han thawk ta a. Tichuan hetah hian NGO te mai bakah kan sikul zirtirtute, kan Anganwadi worker te leh sikul naupang te nen lam kan zavaiin kan tang ho a, chutiang chuan tihian hma kan la chho a ni a, tunah chuan kan khua hi chu danglam tak a ni, mikhual lo kal pawh hian sawi berah an hmang. Nia, khaw changkang leh hmasawn tak an ni. Kawng that loh ngaihtuahin rap in hmuh tur pawh awm tawh lo a, chutiang chuan khua a thang em em mai a, khaw chhung kawng dung side drain zun in inthiarna engkim hmuh a nuam em em mai a, kawng dunga vawk in leh eng emaw ran in rimchhia han hmuh tur leh han hriat tura kha a awm lo a ni. Chuan hun tawp lam te pawh kan hnaih dawn ang a, hei ka bulah hian Pu Si Lalnunpuia, Pu Puia a awm a, ani hi Saichal Branch yma Vice President a ni a, lo zawh runpui an buatsaih kawngah hian eng emaw sawi duh te pawh a nei a, a tawp nan hun kan pe ve teh ang Pu Puia. Ka lawm e. Hei vawiin hian lawm thusawiina tur hlir mai niin kan hria a, a hmasa berah chuan engkim min petu Pathian chungah lawmthu kan sawi a. Lo zawh runpui ti hlawhtling tur hian mikhual kan ti lo theih tawh lo vang a, Saichala riah run rem ta lo chu Saichal khua mah ni sela anni hi min ti hlawhtling tu te an ni a. He hun ti hlawhtling tur hian thai leh zung sengin sum leh pai tam tak te nen he hun hi an rawn min rawn hman pui a, an chungah kan lawm em em a, khaw hrang hrang atangin mikhual Za chuang zet an rawn kal khawm a, tiang chuan vawinia hian lawm te suina tur hlir a ni a, a tawp lamah chuan khawtlang kan tan rualna hi he hun kan hman theih chhan hi niin kan hria a, kan lawm tak meuh meuh va, kan VC te eh an tha a, tin NGO hrang hrang te kan tangkhawm tha a, khawtlang mipui te kan inlungrual a, he hun hi che hun chep tak karah hun kan han hmang te hi kan lawm a. Hetiang hun hmang tur hian a kum a kum an er thin kha keini Saichal khua hian ni 25 chiah hun inbuatsaihna kan nei a, tiang chuan vawinia hetiang hun hi kan han tiang hun kan han hmang thei hi kan lawm tak zet zet a, aa lawmthu sawina awm tak tak kan sawi loh te pawh a awm ang. Chung zawng zawngah pawh chuan vawinia hian Saichal Branch yma hmingin aa lawmthu kan sawi tak meuh meuh a ni. Ale, a lawmawm e. Khawtlang huap hetiang ang han huaihawt hi a har em em a, chutih rual chuan Saichal Branch yma hruaitute an fak awm tak zet kan ti lo thei lo ang. An ni kaihhruaina hnuai hian VC te, MHEP leh MUP thlengin ti hian zalen taka khawtlang huap tianga lo buatsaihtu Saichal Branch yma te an fak awm tak zet a ni. Awle khati zawng kha tun tum LPS kut hnathawk huangin Saichal Khawtlang huap lo zawh runpui kan thlir ho kan en ho theih te chu a ni e. LPS kut hnathawk huang in a rawn thlen tu te chu. Bethel Electronics, Multi Brand Showroom, First Floor, B31, 32 and 33, Millennium Centre. Quality Feeds, Hunthar Veng Company Peng, KC Challianue Building. RC Khuma VIP Tailors. Authorized Distributor for Panasonic, Teddy Enterprise, Ramhlun North Industry Peng, near Taxi Stand.